Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai levek ule tunchum video chuan American psychological thriller film munom zet mai acrimony ti hi toikim taka thlira ngai thla khau zuai na hun ilo nei liang umyang judge chuan melindai chu a pasal hlui le anupui tharte tiboi to lo tura thupe in psychotherapy akal turin atizuya melindai po in psychotherapist chu mu in ani chuan thinrim in sum theilo na anger management problem anei na satto thualo shila melindai chuan chutianga omtir tu chu apasal hlui Robert nge ani thu soin atan engkim kahlana kalaka batam tak anei lain min bumani kha tia soile in Robert anena anin ton dan le anhun kal to chu asoi chhotani nikha chu ro sur noya kalin mipa pakhat nen anin chuwa azir lai bu te chu thlau pha a thin rem chu akal sun ngal dai bok MAHSE Robert chuan zong chuakin ale khabu te chu pekir le a ngai dam dil pa in lekha zirdun puya asom ngala rin ai taka fel mele wangin melindai po in asom na chu pom sakin lekha chu anzir dun ta china in chachiang chhozelin Robert chuan ama a in charge the bachi siam chu atum thu shilin tumu mal tak nei ani awangin melindai chuan arin tlak le donin achia angai nat zwal pha hle bukani chuti vel mek lai chuan a hring tunu a boral ta thut maya melindai po ake chhevek ani ber mai abula omin Robert chuan a support la china MAHSE melindai bial pahlui devon chu alo kalve awangle melindai lai zon te chuan an lo pa khwa ma wangin Robert ril runa chu a chuak ta dai mai melindai chuan chuakin akwa zuya a chen na in thleng thla tumbok MAHSE Robert chuan chen na in po alo nei reng lo maya vena chengin na thok loin a zirlai ringut mai chu a buai pui chen ani apa chu jela tangin chung te bel tur chuang po nei to lo mi tlang takani ti a shat nu po in melindai chuan adu lo pha chuang lem lo alai zon te eroin Robert chu andu pui vak lawa an chwa wa ni khwa a poi support tu zok zel ani te chu an she thiam theimi alo pokani melindai la in Robert chu in nga na tlak ani ringin anu in le ro sum a ro chun tur te chu a shil vezel boxi a soi manga chuan Robert po in din chua nge chu atum ve mel le a idea chom puya ama a invest ngam ton thuai a chak thu te a soi ve china melindai po in a campaign tina te chuan support latin mahun thui tak an thlir dun ve chin Robert chuan a dek dan tok a thiam viau nge muni melindai la ka changin kar adong tanul maile chuta maktakin Robert mi zia chu danglam chanin are zui ta mak mai ni chu ni lai are tak nu in melindai chuan a kolta a MAHSE Robert chuan a buai thu shilin an in berei lo hle melindai thin rim chu Robert ven lama kal ngalin me chepakhat atom puyani ti shat nu phei chuan a sa hle a ven chu a sut sak chiam maya a motor le sak dar thalang te chu ti ke in a chet vel na chuan in hliamin ni khoshilovin a tu zui damdo ina kalpui ngal ni in doctor te chuan a in hliam awang khan adam chungin nawa pai thei don lo thu an lo la soi zui alai zon te po in thil thleng chu Robert a thiam lo veka pu in an lom lo hle karthum zet damdo ina a om nu in lama enkol chhun zom turin chua tir ania depression te nei pha in angai tu om hle buk nikha chu Robert a ron lang ve hlol alai zon te chuan lom lo sate MAHSE melindai berin a chuan lam tal te chu ngai thlak sak adu tlata wangin ti vak ngai na om le chuang lo Robert chuan ngai dam dilin kati pal tak zetani khanu kha katan engma ni tak lo ati nu phi chuan a mangai miang wangin melindai chuan angai dam le tange nge
Robert at chuan a scholarship deal a hmu lo wanga aril ruha thu shilin zirna po ka chhun zom thei to don lovani hi atia MAHSE Melindai chuan a summa mu angjat chu a pek sak le vek mai zungbun leina tur tak ngial po dei lo Robert at chuan Melindai chu in nei puya somin engtik nia emo chuan lunghu zungbun ka le sakang che ti in atiam boka Melindai po in apom rang hle chuti line alai zone te ero chuan Robert chu atan mi chania an shiat lo wangin an pompui ve thei chak lova anin nei nia po an joy om du talo Melindai po in athutluk na chu dikin a shele chia lo dewa MAHSE tlai zo to si anin nei hnu po in Robert chuan na athok chuang lova achu le mamo engki ma Melindai poisa chu a chompui ve hiaw mai ni a project boy pui me katan investor tur po azong reng thawa MAHSE hlawhtling tikni ero ala nei theilo thung heti la hian eizong tu Melindai chuan an mamo engkim phushuk nan na pahni a tho kop angai chin zankhat phei chu an karen a chia a siam na za chu Melindai akauna poisa omzat chuan a dai to lo vel a topa chuan Robert po in azir lai chu zo ve in an nun po adang lampha deuh be sein Melindai po a hlim ve hle mai MAHSE Robert chuan criminal record alo nei to awangin engna a ma atling thei ta hlek lo mai chuwa chapa a project boy puila ya chuan poisa amamu awangin anu in chu da khama ala dil zui a PASAL chu arin tok ve tlata wangin Melindai chuan arem ti sakle ta a MAHSE he mi hnu po hian a PASAL a chuan danglam na ala om thei chuang lo na pahni thokopin jingma taka a tho alangai reng thoni kumsom pariat zet aliam hnu po in engma ala danglam thei chuang lo nikha chu Robert chuan alo khrema juice ve zwai to dayan chu mulholin dayan chuan sumdong house ton to le thiam thil nei thatak tak tia invest chin Mr Prescott atnuaya atho thu chila Robert chuan biak po tuma rei tak chung ave to thu le khathon po tam tak athon to thu te chan na ala mu lo thu te chu shilin dayan chuan a business card chu a pe a office a thlen nu in Robert file chu a hai tir tangal bokani le lama athil ti engma tluang theilo na mu thei bok si lo tho pui tur mu thei chuang bok si lo Robert laka chuan Melindai po alung oi thei to zozai bik lo heti la hian dayan chuan Robertan Prescott ne na a video thon chin haute chu alo clear ve mek bokani Melindai lai zone te pahni lian PASAL te chuan anu in anut chia in chu beng hau kuta alu mai lo nan plan an nei thu soin Robert chu delivery na thok turin an rona thlantur dang anei chuan lo wangin a tho nge angai mel hle bok an kalyam ta mo tia Robert chuan mi te po lo chan ve tu chelom le ti in Melindai chu ala khak zui ahma omai mai chin Robert chuan jingma taka thawin na athok ve chanta a amu to off chin hle ami zia adang lamin anupui po chu a be chape ta der lo mai ni Melindai phei chuan ngai zong na yemo atirum rum chin lelama dayan chuan Robert video sang te chu en kwalin a idea chu cha ati hle Robert po in peilo zet chungin a hna chu thok ve ta zela nikha chu dayan hne na chungin kol adong thut a project chu Mr Prescott a entir thule chumadar som pakhat le chan be a mu adu thu chila hei wang hian Robert chuan a hna tho lai chu angai sak thei to lova Kelvin le Casey te kol po chu a chang du ta der lo Kelvin te chuan zui ngalin a cha bi chuan lak saka an lom lo hle bok alai zon nu in Robert chakatanga a mu chwa pars kenga ron ho Melindai chuan dayani wallet hitinge I chaka omti in Robert chu aron chwa chalve bok Robert man mo to lutuk chuan karon le thuna ka soifi ave kangti le chwa arwala dayen chu ahmule done moti in Melindai po athin rim hle a alai zon te po chen ngai hel khopin Robert chu aswal ta shep mai ni Melindai in kar cha bi alak sakdai wangin Robert chu basin akal top dayen ni hne na chuan
atroka athei ngil pars chu pekirin Mr. Prescott a muturin an kal ngal ahun taka bungrua te chu deliver ani lo wangin in lampo an buayin an rilru hatlang hlea anu in arau chun chu chan thei din huna adin ta ka wangin melindai po atot rutak zet lelama Mr. Prescott apo in Roberta thil siam chu dollar nuai riata leisak ain huam thosoya MAHSE Roberta eroin asiam ani na copyright chu a leitel don wangin arem ti theider lo mai dayen chuan zuin aril ru chu thlak le turin angena Roberta la in kathil siam midang kut chuak anga om dai tur hi kaphal lawani ative bur mai boxi in chu thlengin akal na chanchin chuan soivela MAHSE dollar nuai riat ngot anar chu mak an lo ti hlom hle melindai phei chuan na pani thoka ka ha em lain arukin bial nu ilo nei vela moti in chen adu thot sei chuak ta hial mai Roberta chuan chen lo turin angen ngoi ngoya MAHSE melindai chuan a hnot chuak zui mak thlathum zet aliam nu in melindai chuan arul na tur poisa anei lo wangin anu ro chun in po chu achan zui le ta Roberta la chu are zui mak maya engia anti taknial pu aron ngai ven ngai lawani kalna tur danga nei chuan lo wangin alai zon te chu afin alangai zui nen melindai nun ram chu acha ngoi ngoi hle Roberta la chu englani bik chuang lawin homeless shelter vela ala om tamai maya melindai chuan malampan tumin nupui chen ve tho abial pahlui devon nena inzui thatle te chuaril ruka Roberta la chuan an cholna restaurant chuan thlengsil na alo la thok sur zui chutiang mishing laka kumsom ni don baka poisa makta duai don alo khoral man chu poiti tlai khonu lebok in chenna anti fel don thlengin Roberta chuan in chenna chu kaltlang pui lo turin alangen ngoi ngoya MAHSE hlawhtling lo chiang hle in chenna ti fel ani nu in Roberta chuan dayen chu bia in chenna anti fel to thule chenna tur in amamo tak zet thuashila dayen chuan I helovin abula cheng ve turin asom ngal mak lelama melindai po in achungril takin Roberta chu lainat ve hle a atum sang tak ati hlawhtling theilo te chu poi ati pui ru hle bok chuti lain dayen chuan Roberta ril runa chu hnemin inupuin support lo cheponi se poiti do reng su ativel reivak lo hnuwa phei chuan Roberta duang takin Mr. Prescott chu a min sak thei ta hlawa chutiang ani chuan a khol chu shalponi se a copyright chu ala nei chhun zom zel don tina ani Roberta lom lutuk phei chu a hnuka ul hial a masaberatan anupui hlui melindai chu mu in pangpar aken saka Prescott anena an tho dun to thu chu shilin million som chek le anu in a chan tak cha bi chu pe bokin lom thu soina ani khati in akal son zui le tani alai chin te ho po in Roberta a hlawhtling ve ta chu makan ti tlang le a melindai la chuan Roberta a chen chana chuan alai zon te chu pu in minnor na sathei emani kha atile vel azui ve mek devona po chu chen fel ngal makin Roberta muturin akal ngal Roberta chen na in chu engtik nia emo chuan tia anlo suang to adun chin ang maya lian le ro pui chu lo ni in melindai chuan kawan chuang tak che em ka mangai lutuk che nia an divela MAHSE dayen ron lang hlolin Roberta nupui tur ani thuaron soitamai melindai thinrim lutuk chu chuak taw ngal honga ahne na changa Roberta aruk sakawang chuan dayen chu hota hlea phubalak nge po atumani vo innia Roberta hlawhtling chan chu ama wanga ngain adin mun thatnu a me chedangin apar an tlan dai tur chu aphal thei thlot lo bokani chu wangin engma e in theilawa zan amu thei heklo dayen le Roberta chu avil deuh chot ani ber mai Roberta nakina chuan tia atiam ang zong te chu dayen ne na ati hlawthlin fai tak veka wangin athina ur chin hle a atopa phi chuan an laka chuan lawsuit a file ta mak mai dayen eroin Mr. Prescott ne na deal an nei ma a in chenin nya ti in hlauh thon na tur an nei in a shei lo
an call le message te a chan ngai lo wanga mang ang Melinda le chin te chuan Robert le Diane te thalak tam tak chuan ba mu chuaka hei hian Melinda in a chui dun na chat dan tur chu a pholang chiang viau mai a thu buai the lua la chuan ne na a chan hmel lo hle just chuan company ne na an tho dun ma da ya in chen fel to in ya baka sum tam tak pe che in po a khul le sak le to bok chia chu wangin a bak dang phut theina I nei lo ti in Melinda chu a zil hlaka Robert le Diane te chu zui to lo turin atibok MAHSE Melinda chuan top san ala tum chuang o zong lo azol kai zo ke moti mai turin a kho sa zui ta a chu wangin Robert le Diane te mang ang chuan alai zon nu te chu mu pha hialin an chan puina an ngien top Melinda ber chu aron lan ve hlola wangin an boy ta noi maya Diane chu tin na tumin a beivel MAHSE Robert chuan lo dangin atlan puinal nal hetiang zong nuwa po hian Melinda lung aladam theilo Diane ni mo kor hak tur ta chu dora kalin ati chat sak cham an laman manzui korta anin mule ta rai mai Diane chuan Robert ta fa apai me kani ti ashatin Melinda chu aril ro na hle a justela chuan iti boile chuan jela kan da to ang cheti in an vo na sa to hle hei chia hi psychotherapist a mu mek chan chu ani reilo te nuwa chuan Robert le Diane te po chu anin nei tange nge Robert ta chuan anupui chu longchang kang zet ala present zui hei po hi Melinda hne na nakina chuan tia atiam tho khani in chu chuan Melinda atin na zel mai bok sia thik na le thinrim na khat reng ani awangin zu po in na sat pha hle lelama Robert ta nu pa chu an long thara chuangin nuaman ti don hle MAHSE thok le khata Melinda aron in larve ta thut mai le Robert ta chu silaya tinin kalaka in tiam na zong te kha engwangin nge Diane chunga hian isur tir vekti in a chhuat chala Robert ta ti ngai na shelo chuan ngai damadil ringot Melinda chuan silai chuan met puak zui Diane chu bitum le ngalin anin nei zungbun chu peturin atia hiam tuar Robert ta chuan Melinda chu aron nam sona chanpui tu tur zong turin Diane chu lifeboat in atlan chuak ngal bok Melinda po in a na chu zo fello lo tumin Robert ta chu a zui le ngal chata MAHSE long thir chak aya chuan in bat fu pal hlawin tuya chuan atla thazui ta a Robert le Diane te chu an him pha ta hlawani ole engpo ni se tunchumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen to zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule